ole thlerdu te chawain chabai kalabuk le evek chawa bo in hi October ne samni pakhat ni a zan hun kan mang meka he kan in bula hianin na sin par engchi kha moi tak main lo par ve a karon mu chawa mut tuinan karon mang tha don chu ni he kan in nine local chuan helai hmuna te po hianin shooting an nei zoi theina kan lo welcome em chu ni chuanin kan soi chhoze langa pangpar rang enkawl dan in chu karon soi dona pawimawh kati deuh te karon soi le don ni chuan he moi zan lama na khup deuh thina he par hi mo chuan he kan saron te po lo par chho ve tana chuan he si ngai lo chi a ron par kha nia hi azik te si ngai lo kati khamo ron par chho ve ta zela chuan saron la par lo ho kha lo buai lo ula lo mang ang lo ula kan saron tam jok te ala par lawa e par hi chu kuk ni khat ba kala ni lo ni chu mo chu wang chuanin lo lungai lo ula an ron tin to avun vu nanga an ron par thut meang he heng te hi an ron ku mum tana mo kung lian ho kha then khat kha chuan an ron par pheu nga tuna hian par turin an kan le thapek te kha an hip me ka he magenta par chunga chhip ka si ho kha nia si na noi khan ron par thawa chuwang chuanin a chhip sei deuh tur ho kha ka sik dei kha ni ta mo chuan he di hian a then hi chu an le in tin to me lawa chuwang chuan lungai thlak lo nia lo lungai le reng su saron te hi nia an ngoi vunga noi han ron par le thut thin mo chuwang chuanin he tam tak te kha in lo ril ru ha le nge ril ru ha na tur om lawa le tha du to kan pe to a pek non le te po kha then kha chuan poilawa an kung upat dan zir khanin pek du tho deuh te an ngai thin ni chumo then chu DAP kan pe a RX le tha kan pe a bong ek te kan pe boka chuan NPK ka pe chho tan le me ka chuanin na eng deuh pup ti meng o tianga dal deuh pup ho hi vitamin D ni an mu tlem wang te pon om theia chuan an zungina a le tha du ang to ka hip theilo wang te po in an om thei ni chumo he vitamin D tlak cham wanga eng deuh pu a phi an ni tlang puya a hring tur ang hring ngal tur ang kha hring ngal lawa chuan he ka in bula hian tomato kung tha em mai hi kan nei boka chungte chu karon entir mai don chu in chu kitchen garden ni kan war ve a kan the ang hian hi ka unaw nu siamani a tha em mai he ti dan te lo en ulamo kumin chu ke chu tomato po ka tilawa ka siam lawa ani hian he tian in bula hian thatak meron nei ni he aposom ten khawron kenga kheng hau khaw ho hian bin hin ei du em a bin hin lo ei le muat zela chuwang chuan ral an ni vetla ni thlai ho tan chuan mo he tomato hi ara na se em mai a kong hi lian boka chuan ar ek in a chom ni ti kha kan lo hril chunga ar ek le tha hi angei to hi chuan an nge em a ma sengin an la te deuh lai hi chuan thlai te hi atilong du thina chuwang chuan an tet lai a pek chi po ani lawa an len deuh hun kong a chang hnuai hian an kong silo hian peila atui ang zong te po in leila tha em mai ni he ta hian a bang fur mai mo chuan he kan saron then khat te po ron la lang do na na lai ho te kha chu kala sik ve reng thawa ana lai la par lo ho khamo chuan saron hian a lo bera ni khata dar ka rukhini sa an mutur ani a helai mula hianin darkar level cho hen mua du ang hian nisa hin kham khop lo dewa an na te he du adu ni chumo nisan mu that lo hi chuan nisa hian chakna tam tak vitamin tam tak hi oma chuwang chuanin nisa hi saron tan chana poimo em a tui pek lampanga te po khan ru ala sura NPK kala pilauti te khain oma ke chuanin NPK ka pe chhautana chan chu ru kha su hlek ma se tam to lo ni chumo pot po hi hu phak to lo then khat pe chu wo in tlai nge ya po hianin pakhat pe chu lo ro voi de veka ka marcha te kha an lo song voi mo ro kha sur thau ne ma se a chung kha ti hu zo lo ni chumo to ina ni satina sat tha to em a classic ni sa chu sabik kan ti thin khamo
chuan ti hian an hna te pawh hlai zual pui chu kala sika chuan heng ho chu ka sik to don lawa an hna hrim hrim pawimawh a zik pawh ka sik to don lawa ti hian parve phot ro se kan ti don ni an ang lo khop me kan saron din mun tiang vel kha kan la ni a chuan saron chu kha khalo ni le phot se rosa kan kal le photang hei rose hi fertilizer than engma ka pelawa I balhla kha ni balhla kor kha nge em a anon ku mum sep sep an par pa boka chuan kung khat phei chu paruk lai ku mum oma hi som chuang kha ku mum oma aron para hero si chu amo em ma sengin aron pat nu hi chuan amoi na hi re deuh betha hei ran nung ten lo bom ve thina mo zan lama hian then te poin ngai ve thina ve te po hin ngai thina ran nung hi rose hianin zung troi na hian ve du em a chuwang chuanin garden soil hi 40% chuan bawng ek kan tiang lei tha compost hi 20% chuan kokopit po hian lo mang se em a 20% thawania chuan tiang khanin ange coco hacks kan tiang te coco coir ang te po kha 20% ka man the ani ti ha ka lo swinga lei thol lampang tui luang ral zung kha an nge ani chu kan shat tlan tan chuan rose ka ka thian ro ze ti te po hi kan am thina ke po hi kan ni ve deuh thawa chuwang chuan bul lu to ka han ka kat ngam to lawa tlema sang dewa hian ka kata chuan an lo ro deuh po in ron chor na tur kha om le thin ni chuan hei anthurium kan kal le anga anthurium hi pangpar par du tak men lo ni rewa ti hian an hna le an par hi puan fai tui thiang lim hian ka hru thina chuan an tle ser ani thil danga hru ka ngai lawa tui thiang lim topin ka hru a tian an tle hlara hruk lo hi chuan an bal bet ve chuap thina an par te po hi mo bol hlo hi leng tam em a hi black anthurium ani a he pahnih na turon ku mum le meka a black thave khop me he black anthurium awang antia tau po tawa chuan ke chu adona ka dona ne mo ka van nei the em ani chuan he ya an par te po shu han shu faila an thok te khanwa ma an tlesera an mo anwam big thin ni chumo chuan in po he ka han shu faile veka anthurium enkawl nuam tak men nia an soil mix a chuanin coco coir te coco hak samo tiang kha anianga chuan bawng ekamo engemaw in nei kha compost kha 20% in hmang venga chuan lei tak hi chu tel lo po poi lo 20% vel po in pol venga tiang khan lei thol chuan perlite telangai perlite te kan tel ania perlite kha 20% ang thawin kalsemo tiang khanin atok ang khachu a hria thiam thei ve mai soil mix a chuan lei thol leng zung kai zung ol samna le zung tuiluan chwa zung ol samna kha an ngeya anthurium chuan mo chuan tikhan rose and gold dan po kan in shil to thina chuan an lei ngeya chuan bawng ek hi ka hmang thin rose a chuan mo chuan balhla kor kha hmang tangka em to ni rose a chuan kha ti zong khasan inna mang thanan chaw karon da chuni ta se kan pangpar te aron vul chho tan dona rim om le riau to meya rose te hi mo em a enkawl dan thiam lo tan chuan enkawl hi an har sa ve em box hi a chuwang chuan soil mix te karon thil ve le chawa ka channel te like comment share te khonga im lo ti sak le ula video te house plant enkawl dan te khalo soiro intia kalaron soilang in zawain mang tha mut tui vek phot ule